Hello guys, welcome back to my channel. Oh, vai sunin Sunday ana oh Sunday ani adit ka hrit na. Sunday ni top hi kan le kan lenga karul hai le hi lampuya noodles ka mua ka chak talwa. Ka noodles mu hai chu noodle store kan lut a maw hi Mister Noodles a dah maw hi hot hot cun Maggi chuan top ramen ramen varieties cun cream cheese le hi va hi a khen khawng kha kha a dah maw hihi ngai pan hi a khen khawng kha. A hming a um a kheng kho si kha an i tawp hihi kong sung ding cun kong bang mai mai ding sung ka ta khai po kha pahnih hin ka nak pe na cu pakhat hung sung ka ta kong muk bang ding ani ka music video thar khan lo en ta va hai hin ka rawn mix dawn ania hei hi he he everything mix ka ta han kong sung ding lo ei tiu a. Tui ka sung thlak a masala ka thlak a maw masala ka thlak a hihi an thlawk hma met in kan hnu met ah ni kei tuiin ka thlak a an thlawk a chutin hi an ready char in noodles hi ka thlak ding chu sung tlung thlawk hmanh sin. Tuhin noodles hai ka zuk tlak zo tar a tui kang tum tui kang tum cheese a um tho cheese ka pal ding hi zo tuhin ka sung zo a cream cheese cream cheese ka pal ding cream cheese cream cheese e cream cheese ke ding. Yak. Yes. Cheese. Nik ta lu ding. Kana pal sa di mo. Ka pal sa ding. In ka sung zawa. Tun hi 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 ni chu after result pakhat nih cun hnik ta ding cheese in a suk hna ka maw hi cheese in a suk hnak zul in an tui hai maw cheese in a hip kang bang a a var a hnak ta pen hi vai ka hmia sa dim ka hmia sa lo ding ka hrit na let's see fa ka ti a ole tu tu hin first bite oh Ka dam no le ya excuse ka si man. Ka na kuar na le ka mit na le. Yep. Talo. Bora. Rabat rabat. Guys kong kir nak ta. Nakin ka ka fak lok lai kong that dei kha kan gop chak ta lo ani kha. Kan gop chak chi ka fang lum bok. Ko tu ka long that. Lo hawng ta. A khen khaw sukun khaw khan kha a hming ka hrilh na. Uisa a awm. Dog meat. This is dog meat. Ka zuk mukbang tum na chu ka mukbang nawk thut mukbang nawk thut. Chutah chuan a tlum hang a hnik leh a. An ang char ding. An ang an ang vawng mawni ta chu. An ang an thak bawk an ang ding ka ti a tlum hi ding a tlum hi ding. Chutah mi hi green colour a mi a hming ka hrilh loh. Lang ka ti kha test. A dum kha tum lem a eng nge a thlum a thlum lem a hei a tlum nawn lem mai. Vawksa eh ui ui uisa bawra. Hi line ka rula numa chu an lang pei nuah a nia an lang lawk pakhat chu birthday na maw pakhat chu nawrh pakhat chu pakhat a nia. A khawp tal tah camera ka off ka lo fah rawn a. Can you see this? Vai uisa hi a hang pa kha. Ka ta kha ni aw. I vai hi a tlum lem kha a a hnik na fak i in khat leh chutah mawle thil hai maw a tui lo a nia. Ina kan hman phak pah leh that tawk in ka lo mukbang ding lungngai hlawh lo. Tulai ka zuk bui bawk le maw lam hi mi ina ka zuk mukbang hi camera hin ka chel tawp ah hin ka mukbang mukbang tih kha mana food sawn ta A hun ta hun ta. Min ti chuan vawksa uisa palh lo vawksa ka ti char char uisa lang phalh lo ka tia uisa dog meat dog a rum. I'm not comfortable. Awle kha chu zawng kha ni rawh se kan kawp nawm si video ka la kan kawp thei nawm si hei that phawt nuak a ka ti rema lang vlog tum nawk lem ka ti bye bye.